Ṭhe. Ane hei vawiinah Mizoram ina harsatna kan tawh mek kan kawngpui National Highway 06 chu a hmunah nge NHIDCL te nen en ho ni se kan tia tihian bjp lama kan hotu te nen a hmunah nge kan zuk tlawh a a hmun kan zuk thleng a hei a lungchhiat thlak hle in ka hria helai kawng dung hi Kilometre 77 hi NHIDCL in an enkawl a ni. Tah chuan kilometre 40 hi Mizoram PWD in a enkawl a nia. Tuna harsatna kan tawhna chin hi Mizoram PWD enkawlna hnuai mi deuh vek a ni ta a. Chu chu in hria a, hei tunlaiah chuan he kawngpui hi kan engkim mamawh Silchar atanga kan lakna kawngpui kan hlawkpui a nia, a pawimawh em. em mai ni. Chutiang kara helai kawng a bik takin PWD na enkawl lai hetiang khawpa chhiat hi vanduai thlak kan tia bjp Mizoram chuan theihtawpa hma lak kan tum a ni keini pawhin chutiang chuan hmunah kan rawn kal a hei mahni NHIDCL lama kan hotu te nen a hmunah ngei enin Engtin nge hma kan lak ang tih ngaihtuahna nen kan kal a ni. Vawiinah hian tute maw va sawi sel a, tute party maw, tute ruling emaw chuti khati va ti a kal kan ni lo. Engtin nge kan ram tan thil pawimawh kan ti thei ang, he kawng hi engtin nge kan siam that thei ang tih ngaihtuahna nena kal kan nia. Chuti lai chuan NHIDCL te nen vawiinah hian kan han sawi ho va, hmunah ngei kan tlawh a, kan harsatna kan a hmunah ngei kan en a. Anmahni nen hian engtin nge nitin mai kan in coordinate ang tihna nen. Chutah chuan he PWD na enkawl kilometre 40 hi thawh tan atang chuan NHIDCL nen joint survey an nei anga NHIDCL kutah a awm dawn ni. Chumi hma zawng chuan PWD kuta awm a ni. March thla khan bjp Mizoram chuan he kawng hi kan rawn en leh nge nge a. Chutah chuanin NHIDCL lam an enkawl chin kha chu chuti teh chiam harsatna a awm hran lo va, thla lah pawh khan motor kal hlei thei lovin a awm a ni. Chuta kan zu kalna kan hmuh chu PWD na enkawlna chin kha kilometre 40 a nia. Chutah chuan a hnathawk mi labourer kha 26 an awm ta a. Thal chhungin in zo ang maw kan ti a, kan sawi thei lo an ti a ni. Tin pawisa engzat nge an pek chu kan tih khan nuai za 24 tunah hian chuan kan dawng an ti ta a. Thal chhunga in zawh kan khan ring lo e kan tih kha vawiinah hian a takin kan zuk hmu ta a ni. Thal thalah pawh khan motor kal thei lo kha a nia. Turah phei hian chuan hei heng motor kal zawng zawng hi khawngaih thlak tak an ni. Ih pawl hrang hrangin. Na tlangin an bei a, tunah hian state sorkar chu tha chu sawi lo, mipui tha nena enkawl mek a ni. Chung avang chuan vawiin atang chuan NHIDCL in tlai lam atang hian kawng chhiat sualna an khawl an dah vek anga, chutiang chuan hma kan la chho vang a, thawh tanah joint survey an nei anga, an hma lakna hi nitin NHIDCL pawhin kan rawn update ang chen a progress. Chutiang chuan keini Mizoram bjp nen hian theihtawp chhuahin he mipui harsatna sut kiam tum hian hma kan la dawn a ni tih kha mipui tawihawmna leh mipui thlawpna thil pahin ka rawn sawi a ni e.